Hey. Các YouTuber hiện mình lạc success thọ nó là cái gì? Hey, lo lạc tiêu. Hey. Thọ na. Khen ta. Tán chặt to. Anh mi là hồ cắn sụt luôn mày cắn tụm đón thái niệm tụi mày nuông mi là tuần hôm nay ta cũng phải cái gió phết hiện lại cái anh thọ quay còi về là hay ta anh trúng về tại thế mong là sao tụ nghề so indico thế so na lo om nói tầm mấy tôi là chuan đúng về tại lúc ta kín ôi các bạn về đủ sorry con này cái niềm vui của hàm nó sẽ tao hay Guwahati rail station là cái lồng mét cái lồng thì lồng rất là ngon Guwahati rail station là cái lồng mét tốt rồi sao đủ rồi tròn mét hết rồi nó có luôn cả bé cả hạt mét thì cái lầu thang đón đây là cái lầu thang về ta bố là về còn con rối lóc vậy thật là nhé không ai cũng môi ruột ta khăn nó này cái khi ta bộ cái chuột nó là con nó lên là không có mấy lâu xây về đâu nhiều nè thằng con liêm ngang mày thế là hệ cũng muốn với họ viên than lâu in lạc vô cả ham mỏ kan driver in zaya kan play ya chuwa chun video kan mute
mai angai no se thiam nga he lai he traffic rules te po hi lo no ti mai tu ani a an veilama ma ding lama ma kan pel mai mai ama ro chu ti rol chuan an pui kong hi he mi overbridge so a hi kong vek tho ni apia sonin one way in a kan let laman kal thunga ke mani tlan lampang bia ke chu one way ang thowa double den ni ma sela kal ania wangin driver side ani mo veilama ni mo ding lama ni mo han hel han tlan pela kha engma poina lut tuk lova two wheeler te pon kan veilama te kan ding lama te men ron pel mai sela wala hian tin kong atha kong amama kan tuna kan thlen na tur Michael's Home Hotel kan book a hi Michael's Home hi a hlap phiana daka khat chung daka khat bor vel lenga kan tlan nge a chu tiang vel chu ni a kalkong thui tak kan zo pheya sian khan lir thei tlan te pawh hianin mule mal kan ti dawn nge chen chu one way ang dewa na side lam nei atlan kan nia wangin lo em lo ani helai vel te hi chop ve em mun kong sim mai hin chuan a tha kong no em bok ani lir the chuan pon nin lek khapin hei dil te sawe me ma thiang him lo chu se chong lo kan hmai hian kan thin taxi a tho hian an tlana hei pawh dil kan thleng le a so kan ding lama saw driver side lama saw dil le bawk a zau thei lam em ani hian a changin kong chunga kan tlana a changin kong hnuaiah chu tiang vel chuan bridge chunga tlan chang te pawh kan nei bawk ani sian kan thlen na hi a lo hla nia kan tlan thui khawp mai kan hma kong chhawng chung saw rail kong ni ve thunga saw rail lo tlan ve le chiah bawk a so ambulance hi an ngai pawimawh vak lo a zam ve mai ka tiang vel te kan kong ken na chang pawh an hrel duk lo kan kalna chung ke rail a rawn tla thlabuk ang ti te pawh hlawm hle mai se na samai sia hi rail kan ke ni hi rail kong hnuaiah kan tlan mek tihna ani chu kan chaw kan rail a tlan mek ha sei kawp mai a rawn tla thlabuk tah se hlawm mawm anga ti ani kan voikhat kalna ani a nuam kan ti ve em ani
nó sẽ khăn overbridge sa tu na hen kan tlan ve le thunga anong ko me kan se khan motor in su ti ve le chu va lutuk lung mai thế anh kan sin kong he nge Mizoram House Guwahati Mizoram House buloka thleng tur kan ni a pan phei fang mang thona tum huna chang hen hatin overbridge tlan hianin a so tam zo tat maya re sathiam che lo sudul dul ang chi hi china se hom la fel te zana tun han tlan la no mat in rin mani hei light an han da dan te zan tlan nana viau thun ani ti hian tin zara Guwahati chu kan han thleng thla a thlawna in kan kala training kan haw le dawn ani a kan pu te hian ro man na han siam tiang kopa thlawna boka min ho tir than kan dan enge se tu tam la wanga training ho ve sila ti wangin training kan ho le dawn thun ani tin to hi la khal te hi mặc dù mà cho scooty bike thì về là hiện helmet khum lem low cho point lom le no mai thei la helmet hiện ngayไปหมดtục lem low ani me tu na kan mu poka akhal to pai helmet kum le na passenger so kan na kuma passenger kan ngayไปหมดponi ma na le sathiam biak che lo tlan chak pang ai ve a ra chu chak tak ero in kan tlan lei thei lo chan chu motor tam ve deuh hle buk ani video te kan ron da na chan po kan document poi mo ta kan ve a ke mi ani hian ke ma bi ka ka thleng thlang ti po ka hriat ngai lo ti kan han thleng ve ni a chuan alo me he a ming mai kan hriat thu mai kan lo hriat rin bram pot ra te po a hmun ngai a kan za hmuwa pathian remati ni chuan nak tok lama bram pot ra he kan ron vlog le zoi zoi tur ngai ila a san pai nai chiang do hlekin kan da tur ngai la tin nak tok lama hian Calcutta sorry enge Guwahati zawan te zuwa te kal kan han ril ro kan hei tuna kan bang mai kan bram pot ta ni a hei le te lo siam thar don an lo be na sa le mai tun lai thiam na manga an han do thar ani tin long chol mun te atakin kan han mo ve ani a mite na an thu mai an soi thina kha ti hian atakin kan han mu ve te hi lo mom he ngan sia pathian khoi na wang leo ani a bulbara chum pathian wang ani a tin hetia ka to theya ka kal theina san hi kan pui fanau te min du sakna wang ani a kan tin natural farming lama kan ho tu te po ani bok reg lama kan ho tu te du sakna wang te po ani bok atianga mun
กันหันโหลดไทยเตะเรามันแปลอันนี้เลยสับเราพูดกันวัดจอดสุกับวัดจากผมเนี่ยไม่อ่ะกูมาเปิดกันเราจะชวนกันฟิลวิจิตน้ำมันดูแต่ปอจูหลายกันได้ปวดกันกันหันปันหันลงฟังกันฟิลวิจิตตัวเฮเป็นไอ้อัลโหลทิ้งกลางทิ้งกระเทียงเอาน้ำมันเฮGuwahati Meghalaya Assam area ani tao phangin Guwahati tani tunglan vele fanga megila kem som lak lo tak ju som thum bong fel kan tan ne chu chu tiang chuan hei put kan va pan le fang mà rồi xuất hiện các lại chuan công tế kéo ra chứ này cho căn hộ lâm phần để hiện phim sai ra nè Guwahati kan lut phê lệ ta giảm Guwahati kan về cái ngã tụi đã chọn lập đồ cả một số sang kan phóng lệ ngã sắp buồn tiếp bộ căn phòng kan para tangin Guwahati kan lut phê lệ vậy cho kan kal puan na sak ko ay van sang ay lama ni leng hun zaleng takan nei anga chuan isir top zana zana tlan sei farin training o kan tum ani chu chu kan rock man pa la pe te hem moi ko mai zana hian lo moi nei kan tot lai hi Tôiอยากคนคงมาแล้วผมเสียหมอแล้วกันบัสเนี่ยที่อิเล็กทริกบัสเตียงที่ค่ะเนี่ยเอชแล้วเนี่ยกันเนี่ยอันนู้นบัสอันนู้นที่ก็ไม่บัสตัวโบอันนู้นมาติดต้นกันตามที่แท็กซี่เวลต์เนี่ยจนอันนู้นเนี่ยJual sana, ini kan semula. Ada, ini.